Lu fang ningi chu lu chung ko fanuni in an company ya general manager na chel mek tu ani a mei che in ring tok le ma ni lu zau tak ni in ana le company chu ada poimo bera mi palam angai sakrawin ngai zong ti vela aboi man lawa ba ka pasal nei tum na po nei lawin ana a chuan a bur chu chin anel lawin mei che do theilo takani ba ka ati to ti bur chin ani wangin annoya thokte po in an hlawin an za hle bok chu mai ba ka mi thil chik mi le du tui tak ni in thil diklo pakhat te po aliana changa ate ber thlenga muchat chatin engki ma abu angthlap ti thei turani abikin company chunga na thokte in ngai zona chu hoburin na a anril ruan pek lo phati in a warning mak thin apa in ana chos na tum to wangin a ai otura board member ho chu anin nya lai ya Miss Lu chu na thiam tak po ni ma se company kai shwai turatan em chuan ring tok lawin mei chia la no pang takani ba ka lu chung kwa ani wangota chu din mun chel tir chu an rem tilawa meeting room a chuan in ring tok takalutin an company in real bol dan le ma alak zel dan tur soin a ma chhop a boy pui chung chu lo do thei sham tur a shilin chu min nuwa ero an rel ro ala ne lawani chuan member atanga vote la in ama du lo tu an tam zo kani chuan a in nu do tur thu chu soin meeting a zo thu chu a soya a chwa san zui mak vote mu tam ngei theinan a secretary ne na chuan alam chang thei tur omang le an ril ru min osam tur ang ho chu a zota an zinga mei chum chhun nawa ne wanga lotel ve theilo chu targetin damdo in lama chuan naw te thil pek tur nen chuan anin kingbor luka Miss Yang Zi chu mu in naw ti thar an nei alom pui tho chu a soi lua ma Miss Yang Zi chuan a vota be sei ti lo shengalin a ril ru ala siam fel theilo thu chu a soya an project infinity chu ani ang na chiangai twa midangai sakna nei mi alo laka a omadu lo thu soin fangningi chuan thu top siam ngal ringot lawa en chin ve phot tur chuan alo ti ve bok Miss Yang Zi chuan a chwa lok chungin anaw te chu lo en sak tur ati in ho tham viau ma se mo phurna tho ania en chin na po chuan ingai theyang ati awang chuan fangningi po chuan pom ve maya a har salawang ti in naute zo na akuta da chuan alo man chat anula chu a chuak ngal dai boxia chutia akuta pot le chu naute chuan du lawin a chap ta vaka a che boy chu ani ngal der akuta pek le po in omzia omlawa a diaper thlak angai nge a rila cham nge shelawin a vir boy ngal chunga chutia a boy noi lai chuan doctor pakhat lo lutin naute chu arun boy pui ta hlau naute chu pomin a chapti bandan le pomdan turte chu a shilfia a dim an langai zia te chu soin fangningi eroin avoi khat mu na chawni ma se chu doctor chu mel tha ati in hoison mai na chang po chu a shelaw ipom ve chin du em ti ya run zo ta ka chuan har chuak zokin rangfe in alu chu athinga naute acha ban ta ka chuan amut na amut le in chutia naute hnai zeta bi a an hoi chuak chu an tum aya in nain anin mel chiang ngang maya Miss Yang Ji chuan thla lo lak sakin alo le ta ka wang chuan anin siam thawat doctor po chuan naute ngai vena kalani thu soin a chwa san ngal wata fangningi chuan a soi anga naute alo boy pui thei wangin alama changai tur a phu thu chu soin kart nu che in a chuak zui maka Yang Ji chuan zuya mase a mu zui talawa fangning chu room pakhata alo pil bau dai hi alo ni a chu room chu a ma loka a doctor mu office khani in a in thlak lai tak chu anang ching zui boka zale chwa san le ngal chu soilo lu deuin phone mang zuya an na pakhat a zo to thu chu a soi zui par doctor lingpo chu a office sa arun tlang nel ema wang chuan a hoi hai lek zok fangning chuan chair a thuthlak pa chuan in thlak chun zom zel tura shilin zamap lo chuan amel ran zui doctor ling chuan pan na yin nel omwak lawin tunge ni azota fangningin a business card mu mai tum chu alo keng lo hlau
Ali peka ka mu ma yang che ti ol sam e tin azam lo ham vel bok nen Dr. Ling chuan nei chil ngal ruakin a omna mun chu a office ani thu chu a shil non le ngat fang ningi ero alo zam lo na sa a office a lu fu mana ama biak po theina tur phone number emo WeChat ID ala dil ta deuh dewa Dr. Ling po chuan makti in en top chuti la chuan a chan pa chong thom sha in thlak na room a chuan a pot lut vata a chan pa chu ron lut zui ngalin a chong mola Dr. Lingan a in thlak thu soya chuak ri tura shil po chuan nidanga po a in zar phui kher ngai lo thu soyin anin hlian na chu po sun chu ala tum ta deuh Dr. Ling chuan a chan pa in ngai dan dik lo nei hlawin a lo dang ve tlata fangning ero mu hlawe mo zak ang pon om lawa alo ding kon fi ve lutuk a chan pa chuan ti derin akal son thu chu asoya ma se anin rin lo lai tak chuan anin hlian na chu a pot son le thut ma se arin lo dewa meichia a mu thut le alo lanui sang zui bok nen chuan makti le inthiam lo deuh chuan puan chu a zar sak le ngal wata a chuak zui wang bok fangningi la chuan mi pa zok ang main Dr. Ling chu a zakem ni ti in abianga sen thu te chu ala soita dewa Dr. Lingan a chan lo wang chuan a pian chu nalati chi takani thu soi le sha min akal suna Dr. Ling po chuan midang office a soilok lo lu top to lo tur chuan shilin meichia ani angin thil thalo po achunga a thlen thei thu te chu a shila fangningi po chuan a tumlok sa ani lo thu soin thu pha te chu a choya a chwa don chuan a chiat lo thu bok shil le in a korkil a inkil zon lo thu chu soitel shamin a chwa san chu Dr. Ling po mi pa zok mani se a meichia zokina borak ngam lu to ka wang chuan a omdan chu a lai zok hu mai damdo in a changa a chwa chuan a pa muturin a kal le ngala board member hawin meichia la no pang takani wanga anri tok lo dan te chu soin apa chu ama votur chuan angen le a apa po chuan I thwak tha in I natlin viau ma la nangma ringot chuan iza tur angin iza tok law ti in pasal nei tur chuan alo shil fangningi ero in alo tum lo bul thung apa chuan member tamzuak alama anchang don lo ti sha in chu wangin vote nei lan zwal a mina ngai thu so in chungsinga chuan ama vote ngei po chu tamberin kongrau asut ber don thu chu asoya a thu azom lo ani chuan a fanu mani se a vote don lo thu te chu asoya pasala neya tu a shin sakani chuan a du ang ati sak tur thu chu asoi bok fangningi chuan lom lo zetin a chwa sana pon lama anu shon le afapa chuan an lo ngai chang ve ring bok anu shonin zanja ai nga tura lo som chuan choha ka thi turin min du emni ti in akal san zui mak a ina chuan ho in na ringot boy pui wangin inti faina hun po anei me ulawa ama te chawa khosa in aruk tak chuan kho harna riawa neya midang laka ero thupin meiche chak ber engma mamo lo angmei chuan an mu theinan a khosa a chhun lama a hun ton te ngai toiletin a secretary na lo biak chuan board member tamjok chuan in thurwala pai thla kan tum thu chu aron shil le fangningi po in osam taka atlo mai don lo thu soin apa chu kolin adu dan ang taka pasal nein fa anei sak tur thu chu asoya athotiama ding he tur chuan cha zuin a phone chu le kangin katiyang kati hlen chwalo ka nei ngai lo ti ina out ta ngeka lungai lam ai chuan chawna ma chhon chu achak viau to zok chuta phone da in follow nei ve ta se ti in chhun lama Dr. Lingan naute pomdan a shil angte chuan a han ti chin le ri a har sa don lo hi ti in a thoveng viau bok atu ka chang chuan a pasal tur zong chanin a taksa a soi lai chuan a secretary chuan blind date anei pui du tur ang ho chi chu a shil zela mase midu khir tak ti taka alo nar zel an hausama ma ati lo le an upama ma ti in a nyal fit hazel chu a secretary gawo po chu a beidong to hle a
tu ma dui nei si lawa imi du chu mi pa ngai keima ang hi emni ati chuan o ka achang lo chuan abin let ngal topa chiang takin ama chu ani lo ati na a angai ngal mia chulai hmuna chuan tangpingi local ve in a fence te hauma chuan a laifa ani hi fangningi ne no panlai changa in she chhoni in apa hi fangningi te company ya board member ni lai me ka ni bok a phone a life in an pani chuan anin tuma fangningi chuan dim lo fashion in abin le top bok nen a live stream en tu te laka chuan zakin a laka za ngai deuh tura ti po chuan a sot lo kher mai a topa phei chuan a ban ru ati na sak thu soin a chapura fangningi kalsun tum chu tangpingi chuan damdo in a shwai tura ati wang chuan a mitha a doctor ling ngai to in anui saka damdo in chu thlengin gao chu ngai ven zoi tura shilin doctor ling mutura kalsan mai chu atuma tangpingi la chuan ama ti na sakani angin ama kher chu a phut ve tlat fangningin ngai ven lo tum viau ma se apa ne na vo lo tura a shil tur thu a avo ve tlat awang chuan fangningi po chuan peilo zetin a boy puile tange nge emergency room an lu nu chuan doctor ling po lo om ve in a chuak chu fangningi chuan zui ve mai chu atuma tangpingi chuan a lo pot bit ve tlata a zui le thei talawa anu a pona doctor ling a mel kwalai chuan a ngong thip zok chu khoin a lo in tipem ve hi a lo ni abula doctor ling churon kalin a pem chu en kolanga yem ti in zota a modu berani miaw wangin nya lo chuan a zui ve wat doctor lingana apema en kol saklai te chuan nuam chu atiru riawa alo en sik ruviau bok apema en kol zo nu po chuan kal tamai lawin do kana en len na mang chuan doctor ling chu a en kwa le te te a anui ta sak doctor lingan akal thei to thu a soi po chuan fangningi chuan zam map lawin a pasal ni tur chuan a som le mia doctor linga makti mele shil hai mel mule ta ka chuan a freng ma ti in bial nu anei le nei lo chu azot le te te a doctor ling chuan ami mal thilani angin a shil a chul na a shat lo thu chu a soya fangningi chu alo nui mai a poi hleinem kala shewa don thawa min puina wangin kalome ling rui o doctor ling tile kherin akal ma chuan alama the in mitchu asai le khera doctor ling po chu lai hu in hanti len wak ngai na a shebik lawa office a fangningi chuan anawin doctor ling ruya chanchin a chui chwa sang sang te chu angai thla a mi pasim pul tak ni in an chung ko en kol tu berani ba ka anu unaw nu te pahni nen an cheng hau mek thu chu asoya anu tei chuan har satna engi mo wangin an company a sumpukin a rul hun ani to chunga ala rul theilo thu te thleng chuan asoya fangningi chuan ngai dan chu anei zui ngal mai bok ling rui chu anu te in aru ka bia in apate yan a minga ramada kha investment ti in ma se achan palveka anu te shil adu lawangin ama chanpui tur chuan ange na tuna ada khamna company ten anron biak to thu so yin poisa anei lawani chuan anram chu anchan mai don ti in soya ling rui po chu a chhong hle ma se anu te in zep tura ti angin tu ma shil lawa chinfel sakatum tur thu chu asoya atoka anu te in asoina company akal chu arin lo dewin fangningi chu a mu a makati hle fangningi chuan company manager ani thu chu asoya abeisei angeya lingrui aron lang chu a hlim ru viau bok lingrui chuan anu te boina to vel chu soin asum puk apek le thun tiam thleng to ma se reilo te tal hun pek bel le tura dil sakin aman poisa chu arul sak tur thu chu asoya ma se fangningi chuan offer dang lo pe in anram anchan lo nan ama chu nupui nei tur chuan ati a lingrui chu a chhong hle in nei na hi fiam thu na chi ani lawanya ate po chuan sum tam tham zet offer le in kum khat contract manga in nei chu arota asum soya atam tham bok nen fangningi chuan apom to ngei be sein a in ring tok hle a
mase arin lo deuin lingrui chuan a hnar fit thla thaka ama tho chhuange ya ba chu arul tur thu soin chhuasan mai chu atuma tangpingi ron lut le in fangningi laka chuan alung oi lo hle a alaka ngai dam dil tur chuan ti in ama wanga akutna ani thu te chu asoya fangningi la chuan alo ngai thu tak lo na sabok nen a thin rimin apa hne na avot tir lo tur thu te chu asoi po chuan apa ma the reng chu sima hun to thu chu alo shila puitling ani to a pa te phena om reng lo tur chuan a shile Mr. Tangaron kalin afanu chu aron shwaya mase alo changve tat nen intipalin lingrui chuan abuai pui ngalwat tangpingin lingrui mu chuan chelawati in a endu hle a doctor ni thu a soi phei chuan angai ven zui zwalin a thona damdo in thleng chuan a zo chi khle bok lingrui po in apa in na anei la ya chutiang lo zot ve chen chu makatingang maya fangningi chuan tangpingi omdan chu lo shethiamin lingrui chu anmani ya anlo inboi pui thei tur thu soin iman moni lom ni kaltoro ati wang chuan doctor lingpo chu a omdan maktiru zetin akal san ta sham tangpingi chuan ala enjoy chok choka fangningi chu doctor ling ne na anin zom na chu zot ngalin pakhatero in chhana tum lem lo thunga fangningi chu doctor lingan asom na ahnara wang chuan punching bag mang chuan a thin rim na chu a hrithamol mola a secretary chuan lingrui chu mi papa ngai takani a na za om taka thok boka a za om na chu chutim maya ti chiat adu don lo thu shilin thu pe angni lawin mei chia zo kani anga nem taka a thin lung ne ma saphota in nei puya som chau tur chuan thu chu alo rona fangningi ero in million li la ya offer chungpo a anar ve thei chu eng ang mi pa nge ti in alom lo zwal hle thunga lingrui chu tangpingin local chile in ei tur te chu alo ken saka pe ka tum chuan doctor ling chuan lo la du lovin tangpingi chuan chwa puya chuan som zui bok lingrui ero in na anga thu chuan lamin alo nar zela kalsana tum chuan tangpingi chuan amit lak tumin tluk der chu atuma mase fangningi chuan alo dom ta zok hlau ani po chu lingrui rilru ne tumin pangpar bor thazet nen chuan alo kalve thawa pengbo doctor lingrui ya chan pa chuan chutia arwala meiche pahni chelo tak takin a chan pa anron chhai vel chu makalo tilutuk fangningi la chuan lingrui bana chuan ko in a pasal hual alo be seive chu tangpingi chu a warning ngal zat tangpingi la in ama aya adu masak zok thu te chu alo soi ve boka chutia anin hniala anin ti boi ti wang chuan doctor ling chuan chhel tumina panwat tangpingin cha dera tum chuan fangningin ataka an lo thu soin limchan athiam lo zia chu alo soi le maka tangpingi po atum le mak an pahni chuan a fala india in fangningi chuan apang parken chu pe in ama ne ngei tur chuan asom le a voi thum chaula in huma ila min la hrichang viau lo ma la ke chuan ka sha du song chu ka she to a min nei chuan itan ham thatna tam taka om mai ba ka I gym ang takin specialist po izir le donya ti in a thlem le mase lingru ya do lo zong tak lo ni le in asum le hausakna ma chhuana engkim olsam taka ne tum chu angai theilo thu so yin kanba kha chu keima nge in ka rulang che chuan khonga in hetyang thil hi ti to su ti in akal san le ngal maka fangningi po ado thei chin pel to tak zetin thil thleng le tur chu ama chau chwa nge yani thu chu asoi ta bok tangpingi po in doctor ling nei phet tumin apa chu chhuan lama in entir puya chuan asoma doctor ling bula chuan a shwaya eitura ken sak doctor lingan a hnar le chuan lem changin a chap der ta bok nen apa a om ve reng bok nen in thlashungin doctor ling chuan alak sak le shama chuta doctor ling langtel chuan thala ina posa fangningi po in ati le tur ngai to a chulai chuan tangpingi post chu mu in ama nilawa tangpingi sok athlanga nga in thinrim tak chuan a secretary chu a lawyer bengal tur chuan a shil tabok
lingrui te ina lawyer chu vakalin an lon la kan pek theilo wanga anin rem siam na kalpui angai thu vel soi chuan warning chu ava pe a lingrui chuan a boss omna zotin a chuak ngal bok fangningi chu chutianga aron che chu hawin anu te hau ati mang an thu chu asoya alom lo hle bok fangningi po in hun tam taka pe a anar zel wangin ati tur ati mai thu chu asoya chutianga mang anga an chung ta siama dulo chuan in nei na chu pom mai tur chuan a shil non le lingrui ero in ani ang me chia midangai sakna le sha thiam na po nei lo chu nupui nei du lo thu soin a thil ti dan chu anno pangchia ang che in a ma asel thu chu a soi khuma aba chu a pek ngei tur thu soin thinrim takin kalsan tabok tuk chhuan nei na chuan lingrui te chung kwa chu an hlim lo hle a anu te chu a in thiam lo hle bok lingrui chuan engkima chin fel vek tur thu soin an ril ru ti halo tur chuan an hnem hloma anu po in thinrim viang ma se chutianga anu pui nen an laka an jep chu lom lo viang ma se engkim a thling vek to a chin fel dan zonga in ngei tlang taka om chu a tha zo ka ti thu chu asoya an chung ko bo rak po chu a hadam le ta huai fangningi po in alam chang tur zong le in Mr. Yang chu a mu a Mr. Yang hian fangningi hi amel no chin viau bok ma se fangningi ero in midu tuiti taka alanga chuan nui sang chin ma se atinin aten khat tla thunga anti ti zel taka chuan Mr. Yang chuan ram siamin a fala a in lama in biaka chiangzo ka rutna soya a duwang chuan fangningi po amamo tu zo ka ni angin alo nya lawa chulai huna chuan lingrui chuan an professor hlui chu alo mu ve mek bok bajuma Mr. Yang a phone mang chuan fangningi nen a fala in huna hun a topa chuan a nei ve to don thu le tunjum chuan chwa mai atung to lo thu chu a soi mol mola chulai lo om ve lingrui chuan a thu soi le ti tum chu lo she ve vekin a ngai chu a thalo hle Mr. Yang chuan a in tura dam doi pol sakin fangningi chu a pe a fangningin a puya wanga a hlok na tur te chu a soi la yin ani chuan du pakhat che a nei thu soin fangningi po chuan enge du chu alo zot wat anupui ne tura asom chuan fangningi chu a chhong ve hle a nupui nei lai ani thu a shil po chuan a nei du ani pho chuan anupui chu a chen thei reng thu soin fangningin alaka feelings a nei lo thu a soi le po chuan Mr. Yang chuan ama in a nei chuan a tok mai lom ti in ani in company a kuta om tira du a chumi tan alama chantir chu a du a ani in anupui ni turin a du a pasala ni chuan a engkim chu ata vekani tur thu te soin fangningi po chu a ril ru chu a boi ve hle Mr. Yang chuan in tur chu in pho tur a shilin chuti lai chuan lingrui po in fangningi chunga thil chhalowa thlena har satna a to hlawin an omna lam chu man mo zetin a pan ve mek bok